Chibai ule, Inrinni zan inkhawm kan bang deuh chiah a, zanin inkhawm dawna ka buaina lawmawm bawk si ka lo sawi nge aw. Pathian khawngaihna vang chauhin Ramhlun Presbyterian Kohhranah hianin Hlahril rawngbawl hna ka chelh ve a, zanin inkhawmah hlahriltu tur ka ni si. Inkhawm dar rik tep tawhah khanin Oriens product lungdamdawi mamawhtute khan min rawn call a, kan lo kal mek an tia, inkhawm kawngah ka lo nghak a ni. La lo mai rawh u ti dawn ila, zanin tlai chauh nghei pawh kha an duh tawh si lo a, thenawm inah ka lo dah mai ang ka tia, mahse kan Gpay thei lo an ti bawk si. Khatiang leh zela thenawm te han tih buai kha ka inthlahrung sia, ka lo nghak ta, an lo thleng thei mai si lo. Ka ṭah te kha chhuak rum rum tawh anih chu. Inkhawm dar rik ṭep tawhah khan an lo thleng a, kan inpe sawk sawk a. Tlan hlirin biakin ka pan a, biakin ka lut ṭep tihah khan Oriens product mamawhtu midang khan min lo kawl leh a. Ka rilru a awm lian ta em em chu. Oriens product hlut zia. Ei laklawh te leh hmang laklawh te chuanin tlai khat chauh ngei pawh an duh lo va, chutih rualin kan rawngbawlna chanvo hlen chhuak tur hian tih hram hram te, beih chang chang te a tul chang a va tam em tih hi ka rilru ah awm a ni. Muttui mang tha vek u le.